Ole airfield David athina chungchang bok kha saile lok te ang ne e pastor kan dema abul tum tu bara kan ngaya kan pu na sa em ema amaro chu he thi na chungchang a hian pastor hi abul tum tu ani ka ti thei ngang lo ni ke chon a chan chu ka tianga pastor quarters rok ani khan pastor khanin kumpuana khanin a report ani ti hi chiang taka soina kala hrelowa ka hriat lo wang te po ani mai theya tin enga thingya dan anga ma alak lo ti te po e zo na te le chu chu kan pu chan ber po ani reng boka pastor hian malak tumna le trul ti na po ani lem lo po ani mai thei kami FIR the lu lo ka chu an ma ni thu kha ani a tin thingtlang atang chuan hetiam thil athen hianin mimalina direct topa police ne na FIR va thelu emo mimal va manava pe kan chi hi a tamlo khop maya thingtlang kan ti dan tlang puya hi chuan VDP te emo OMA te emo khala khatilam pangamo phurtu te nena khan kami atuar tu te khan an report potrina chuan chumi an report nuwa chuanin hotlang roi tu te khan tul le tran te ni chuan police ne na te an lan mai thin zo khane in hetianga police ne nan vahlan hian an simrak na tur khopa in hrema har thin khop maya chu wang chuan an ron chuak le ngai bokin an ron nung le du khop maya chu thingtlang kan problem lian tak ani thina ne chu wangin hetia tuna David adin muna po hianin hetianga lo om photo thin ani mela in an ron chu enge dan angin ma an la an ron chuak ngai bokin an om le a ka tiang reng khan an om thina ne chu wangin India dan hianin misual te hi ahum hal khop maya chuta chuanin OMA kumpon duty lam te po hianin an lo ti photo thin na awanga an thin urna zong kha emi tum hin an som khom te po ani mai theya chu thin ura hetia an ti vak mai hi an ti dik lo lai le an du lo thleng thil thlan tir tu kha ani pha ta nge ani ti chuan David anu aril ro na ema a khoi thlakin a laina tom tak zeta chu ti rual ro chuan ama laina tu te po ril ro na tan an thiama ril ro fim tak pu chunga dikna tundina om theina tur hi le heng thil thlenga hianin atuar tur tak ten an tor poimo em kan ria chu kan soi ve du boka Davida nu te po hianin kumpuan a hianin athin onna he rit lamai ta sela pastor nek tel kher lo hian ite kha ngai tuna chon lo om ve mai thina ne in Davida nu thu soile wayme lam thu chwa he a email chi alo de uleka pastor te poisa bauzat kha Davida nu hianin cheng singli sangruk angkan asoya in wayme thu chwalam khanin cheng singli sangli angkanin aron report thunga emponi se azia ka omzo singli sangli kha adik tura te po ngai ta ila a thawme chuan pastor na pui tele pastor te po khan fa te hi chan lu tuk tur ani lo ti tong kam te po kha anan man pha te po ani mai theya tin chutiang til lo thleng photo thin ani awang le David ate chung kwa a background kha thalu tuk lo anga an thanom khoveng ten an soi thin awang de ulek khan pastor te po hian thu tak khu pin an lo khu pui lu tuk lo po ani mai theya chu tak chu an thiam lo na lai te po ani a in pastor khan thu chia in a thla lem lo vane lo phone ka tumange atia phone atum thu te po a rel thlapa tin khatia anin thla fel a an chho kha chuan David kha ni kho rel lo om der to nge ani phone le to po ni se om zia kha anei to te chiam lo chu wangin pastor hian a phone te po a phone nge lo wang ti po soi thei ani lo report po kan la chung lo ani chumi kara chuan enga tinge pastor hi kan pu lui tlat mai ni ti he karil ru a om ve tlat maya pastor hian enge thiam lo na ani quarters ro ani a ani chuan malak tul ati te chiam lo po ani mai thei tin aril ru chuan lo ngai dam view mai thei boka atianga malak kha tul te po ati view lo na chana mai thei amai ro chu kumpuan duty lam te zok khanin an thin ur to lu tuk na lama le khotlang ming siat na thlenga thlen thei thil ani wang zok khan pastor po ngai chang zo lo khan ma an lata mop mai ni khan alanga tin David ate zu kau tu te po kha pastor te lam pang khani lovin kumpuan duty te lam pang zok kha anni khanin David anu komna po khanin aron lang nge ani kha chu tiang vel chu ani awangin pastor te hi enge mo an thiam lo na le kan dem view na turom ka ngai dam lo po alo ti chuang lova kumpuan te kuta ada kha boina kha kumpuan ten man la ka wangin an kuta ada kha ani maya tin an phone tum lo po ani chuang lova
an soitum lo pok ani chong lo kan lo tumange kha ati thlap ani anin thla thlap ani chu chu wangin emia hi chuanin pastor hi pu ri hram lo wangu i weme thu chuwa te po khan i atua lo tur ten an tur ka athu lo an ti thu ka an soi nge ka chu wangin weme po hian pastor te hi an dem lo pastor te lampang hi chu engma an va kai noi tir lem lo ani quarters kha rokin a oma chu quarters roka chuanin pastor te malak na ni lo khan kumpuan te malak na zo khanin arok tu te kha chui chua an tum ani a chui chua tum tu te zo kumpuan duty te zo khan til an ti fu lo deuh leka police pe tamai lo vinan mani in tiang khan til an ti kha an ti sulani a chuwain atuar tur ngei ten tur sala atuar lo tur pastor te hi chuanin an tor hi a thu te chima mani o ti kha ril ro chana lo am ve mai ani an vuak hlum kha kan hlau to lu tu ka wang khan min lo phone sak ro khongai takin nangin iti chuan ai an top thenga chuanin nangin na hetia ngai ingai dam thei chuan volovin an om theng kan ti ta a chutia kan ti chuan eng po ni se ka lo tum don ania nya biak dan te po ka lo ngai to don ania ati ta a chuan kan chwa do na chuan an nu po chuan fa te hi mo chan lu tuk tur ani lo min lo ti an nu po in ma se kha ka han chan kha moi lo ka sia ta wang khan ka chang lo wa ma ro chu pastor po khan fa te hi chan lu tuk tur ani lo nia min ti bo ka pastor pon ma se ta khan ke khan kan chan po ani lo wa ti hian in pui an khoya a som kan ti em kan zak boka ma se tu na hianin an vona sa to lu tuk le ti tu na hian na an ti to lu tuk an rak lom thom kan sia a khatiang khan nuril ro chu an lu tuk awang hian ngai dam kan ron dil che ama hi kan tan ngor lova kan fa hi alo swal ve to thin ti chu kan sia chu wang chuanin ama hi kan tan wang ni lovin an vona salu tuk an vo thi mayang ti kan hlau wangin ngai dam kan ron dil che chuan vdp te po nangman I phone the ni ti kan sia ta wangin I hne na kan ron lu ta ni kan ti ta ni chumo chuan ole kalo tum don ya ti in kan in thaliam ta chuan pastor kwa taratanga kan chokha som panhile achan ve vel ni in ka sia an lo voto lo wa ta chuan